ola ka channel milo to saktu te ama sa in kum thar chi bai kabuk chu a Jennifer lal hruai tluangi episode 1 langai thalo te tan description a khuan episode 1 link kada e Jennifer lal hruai tluangi ma ani intil humani lo tha ani in ka thlen chuan zan tlai ani to boka intifai de usok sokin mut mai katuma karum lam kapan tur chu kanu chuan mama ilova hotlai ve enge iti a aron ti a ram huai ka fi a tia ka hril chuan kanu hi thil tu lo boi pui te theilo chi hi ani ve a mi haule ka hlau bok si do sin jin si nen kan leng chuak loka a thian te dam lo kan tlo a ka ti a oi ve mai boka niang chu chanchin eng mai lo sei si lova ilo ho har si a ipanen kan ngai to chi alom ani chumule kanu kamuta chuak kamudon tin ruma chuan kalu sana ruma kalu chuan mut mai katuma kamu thei tatlat lo kamuta chuak boksi mut hil tumin mai mi chi ngel po ni ila karil ru a har tul tul mai si karil ru a jeni faribok ani lang ni a mel ti bai om tak kha ka hlau lo ani mi alo ka tiril ati khur ve thau ma se ama ka hlau na ai ma in ka khonga ina le athi dana fel hel om nge ni ti karin hlel na ti dik turin chui chu angai ka du na chuan mi ti hlau lo mai zo ka ni chutiam hil theilova ka in le lai chuan karum tuk ver kong khar tang chuan thli alo thulut ver mai avo dan kha midoi deuh tan chuan ril runwam dewa mutna chiani lo thli thovo dan danglam takni in ka hria thau chuakin tuk ver chu ka vakal tha a kamule maya ma se karum chung bo ruak chu apa ngai lo ma ni chau hian ko om talo ni berin ka hria karil ruwa ka thil ti kha afu lo viau do da niang a ram huai fe tum hian ram huai hi ka ho pui zo ke moni le nge ni a ama kan pana tu na chuan ama hian milo pan ve to zok ngai to na kal thui du khop mai ma se ti boy tu le om nuam lo khopa misiam tu thil dang lam thleng a om lo hlo chutia ko om lai chuan engtik lai nge kalo mut hil ka hlo mumang hi kalo neya phul mun zau de me a hian kalo oma ka hoina lama piang chu phul ni mai hian ka hria chu mun chu azau em bok tu ma mi hring mu ka nei lova khoi lam nge kalna tur po ka hlo ka ma zon lama chuang ka kal phei top maya chuta chuan ral khata nula kor fol dum ha ding ka va mu a biak tumin pan nai ka tum ngal chutia ka kal nai zel chuan kan in hlat to lo khop mai a mel ka mu chu Jennifer lo ni Jennifer ka ti chuan lo hoi chuakin abiang lungai na mit tui luang nge chung chuan khongai in min puiro ti na ron tong chuaka engtin nge ka piang che Jennifer engwanga pui ngai nge ini tia ka zo chuan min chan tumin aka ang zuaw to ma se ral khata tanga kanu o in larin tluang aron ti chu ka hria a olo chuan lam chu ka en chuan kanu hian min lo vai lo mai larin tluang ti chuan mi ron aule enge tia chan ka tum lai chuan thoro office tlayang ti ri chu ka hrele a ka har zok mai atake mo ka ti kha kamu wang mai chawlo ni ka harani ti kanuna hria chuan mikal san ve mai bok ka khuma chuan thu chuakin kamu mang chu ka ngai tu a mumang mai ma ni se om zeril takane yani Jennifer chungchanga hian thil dik lo chu a om chiang alom tunami hi mumang nilovin Jennifer thi dan chungchang chui chuak tura mingen na ni berin ka hria kanu bok chuan larin tuang khuma cho pe ki ngai ami i khuma cho ei itum ani lo chuan lo tho chuak la cho hiren kilro kanu hi chu nu fel tak ni ma se zinga hi chuan mi kai thongun theilu tuka athin hian dir lo thin tongkam amhan som so mai ba ka mingpum deuh kher hian mi au thina a chiang dewa ti nge ni ma se kanu hi ovin thin viau ma se athin rim rei ngai luwa nu fel tak zonga ni e cho ta kan ei khamzo nu chuan office kal tur chuan ka in siama office lampan chuan ka chuak ngal karil ruwa kamu mang rungot chu a om mai kamu mang kha ka soi fi thiam dan ber chuan chiang taka ka tong ang mei hian a fi ani Jennifer khan enge o mishila tumang kanu khan milo kai thau kherani ti in kanu ta chu ka dem room chutia ka in ngai to lai chuan office po chu ka thleng pheya kan office bo ruwa kan ti chu thil dang soi thin mai la akha tokin kan office ran thu chu an soi lang le zo thin
nga ka tho lak lo lai chuan kan hnungah hian mi ron beng thuka ka phuna sakher mai ka hoile chuan kan chu gitar pa puto na hi alo ni a chabi spare min lo dil don hi ani ka pek zo chuan zoi deuh sap hian ni zan chu i thok nuam mo tomi nei em nui deuh vur hian alo ti a nei lem nang te ka chan chuan akal som ve mai puto na kal nu chuan ka sira thok mai chia chu cher chuan ron intilir phein he ni zana hnai i thokami aron ti a ton ka nei tur an ngai ngal ringot o thoke enge ni ti in ka zota nui deuh vur chungin zep nei mbe le min han hrilte tomi nei em ati nu chuan do sei oi lo o aron ti a nge ni vai chu te in hriat chak viau chu ni ti in do chuan ka ton ang tak chuang ka hrila nia sei hi anom lova he tiang hi chu sei chhuap po ka du vak lo ka ti chuan an ron thun hai tul soite an hre chak viau ni turani mi an tur sak mai ole ton chu ka nei alom ni zan khan kadam chunga ka thil ton to a chuan kala lo berani e thian nu ton ang chi a khan bathroom a bok khan thom ka hria a kavalu chuan toilet lu na to bera hian mei chukor fual ha ding chu kava mu a atira chuan lo na em ka nei lo thian nu tin kava awa shelo ang mai na om voi thum vel kava aule nu chuan aron in herta ni su mei chimhel dang war pak mai a hmai le atak sa vela tisen kai nuang chu ka hmalam hoi chuan alo ding ani chu kava han rap tak chu ta chu mai chu ala ni lo ring lutuk mai hian mi nui so niang chu mi han nui tak me ni kha ka bing mupa ka hlawani kalson ka tuma ka kalson theilo ka taksa chu ka hlau lutuk awang chuan a khong vek ni mai hian ka hria chu ta ani mel chu thinrim na in alo in thlaka rum em mai hian phuba chula ka ni ang oteng tak chuan alo ti ni chu chumi zo chuang ka bing mupa ka harle chuan eng ma lo om to lo zandar som pani vel arito insiam sokin ka chuaka ka ho ngal nal nalalom ka ti chuan an oi kher mai a thian nu chuan e he chu ti chung chuan voina office iron kal le theamo ati chuan ni zan ka ho kha ka khua chu asik na sa ma se jing ka thau chu ka khosik alo om ta si lova karon kal lu ani hi kei chu tiang chu tong ve ila e ka che phungang aron ti a kan nui ho deuh dar mai a thian nu pakhat chuan ngoi te u phuba chula ka ni ang iti mi kha aron ti a o ti e ani chuan ngoi tu kan office atanga nula zuang kha anti an sei ve je ani ang a phuba lak te sei chuan ma ni zuang kha ni lovin nam thla ke mo ma ni inti hlum hial du khopa siam tuan omaniang a chu tiang te ni chuan athla asang po hi a om via wang ati a ke chuan ka shelo le ka timaya ti tu dang ka ne wangin ka tho san ta de ya ka ven zui ram an pan hi chuan an lo le in thut nai sau an zel din na savio ni turani ka nui rutut tuta ti khan in rim thu khan lo sevel mai te uti pa in ka chua san de ya karil ru chu anuam zan chuang lo chu tia thian te han ti derwak mai chu tak takamo an tianga an fil darwak te chu ka hlau le huno office tila ka chua lok zo nu a office ka phele chuan chhun chol po lo hun le der to country na ka lu te chu min lo zo deuh sap khami te pani khan an lo sei dar pe kanimo ka tiril ru nui te po ti za deuh kain ei por zo nu chuan office chung lama chuan mei jel te zuk pa in ti in ka tei hoi chho mai meya office chung chu alo zau nom khop mai kan office chung hi asan ve deuh wangin mi an kal pe vak lo tul fe ani lo chuan chho hi an om mang lovani kan hoi kwal vela khoi lai hinge o Jennifer zon thak na chumi ang ti in ka zong ril rudewa ka hoi kwala ma se handin mai na tur ka shelo ka hoi kwal na lama mishing tan pu a thut khomon na rem chang deuh ka thlek lai chuan khalai atang khan tia tong ri nitlat hi ka hria a ka phujok nge midang lo chho an omamun le ka ti man ma se ke ma chin ko om si chu thu mi lo hril tu chu tunge niang le Jennifer em ni ka pan pheya a hnuai ka zuk em thak chuan office kot lai zone tak hi ani a hilai nge hi ani don hi a zuan thak na chu ma se tu na lo tong o kha chu makkala tiru Jennifer ni ngei chuan ka hria ma se engtin nge chhun ena khatia alo tong ngot thei amala chu mu tur om si lo Jennifer ti in ka awa ma se min chang tu man om chuang lo chu tiang te ani ta ka wang chuan na thok chhun jam tur chuan ka chuk thale ta a
tlai lam ani chuang ka thian nu ka bial nu ni bok zen si chuan ron phone le a an ban to thu aron sei chuan min lo hak tura ti in keini po chu kan bang zui ve mai boka ka thian nu chu valamin kan in phur ho a kan in phur ho lai chuan zen si chuan zan in fiale tumem ati chuan tum lo ve zan in chu ti in ka changa nang pa hi iti mai pu a ka hlau thon pi chenia he tharau hian a chen chil reng palang chati ka hlau le mishing te le tharau te hi kan dang lam ema ipong tong ngam ringo tanga ma se izuam sualanga iril ru thlanga effect ka hlawania ati a keipo in ka ngai to na sa ve alom ka thil ti hi ma se mo ka ti to laklo mi pa ka ni abul ka tran to a atop ka thlen pui do na ni ilu lul ve mai box siamo ente agency ni zan kamu mangchu amak khop mai atak ang main ka sia engi ani imu mangchu pulmun zau de va hian kalau oma Jennifer kalau mu a athi san ka zota mi chan tu minaka ang zuo manto ma se a sei ma chi en kanu in milo kai thova engemo min kai tho lo se chu mi sil nge yang mole awa mak ve sil tur te chu anei chiang ani chu zani na iman le chuan a sil to nge yang che inu po chu avaron che tai ming lo ve mole imu mang poi mo nen ati a kan nui dun le ri ka thian nu chu ka da a thingpui te in cholin ka ho phaya in ka thlen chuan khua chu athim lek to kanu chuan boya iwa bang tlai ve ati a nia zensi kalama thingpui te kan in chol le alom le irila tram ve thau mai che in pe to mi pe to e ma se cho e ma in identify ma sak phot du karinga min lang ha thei chuan nu ka identify anga cho kan ei mei do na mi ka ti a kanu chuan ole va identify phot ro identify turin badro ma chuan kaluta chungten cho ya min nga wang chuan man mo dewa in bual katuma bathroom kaluta tuya ka in lai mek chuan mula o hian min puiro aron ti a ka chungte moti in tunge ka tivak thoma re le de ya chuan kongka chu ka honga kanu chu ka wa aw nu enge ka wa ti a kanu chuan enge ti bokin min lo chang min lo awa ni lom ni ka ti chuan tu ma min lo aw lo thu in min changa karil ru a chuan Jennifer chu aron lang he tharau hian kapuina hi amamo tak setani don hi lungai su Jennifer kapuyang che kati a in bual zoin chote ka ya chung ko NTV kan ena enge mosoya kan thut khomon lai chuan zandar sompo ri ve tareng mai vo in ka chawdo wang chuan mutur chuan karum lampang chu kapana phone po en sun jom lem lo chuan kamu hil ngal mai bok kamu manga bok chuan nula pakhat hi kamna aman mo dewa akal hi ka mu a chunu chu ka zui ve top in pakhata chuan ka zui lu ta chu ka zui lu na in kan en chiang vel chu kan pu te in mitlatin ka ria kongka chu kan hong den na chu ta chuan mei chhele mi pa in bethom chu ka wa ria a an thu sei chu ka ngai tha a sar eng tu turin mo mi ko a Jennifer kan ha tho zo lo min tho pui tur che in mule i buai viau lo chuan ati a Jennifer chuan a boy lo ve tina chang maya ani chuan ka do kan lampan pheila tina ko pheya ka enjui renga ma se do kan lam an pan chuan ka huzui thei talo chuta me chete thom ka heta ka watlan phei wata mi papa thum hian Jennifer chu an lo bor le meya an bul chu ka wakal phei thei mi alo ka kal thei top na atang chuan ka aw waka chumi te chu top tur chuan ka wati a ma se ka thu sei chu hri ang pu in an lo an thil ti lai chu an timol mol me ane mi pathum lai an ni awangin Jennifer tan tran reng thiani talo chuta saruak ngal ngat chuan an da a Jennifer chu ai nit faya an zinga pakhat chuan phone camera chu phorin video chuan ala kwal vela amalte te chuan an mut puya chung zong chu camera chuan an lavek bok chuta chung mi pahau chuan an du an nga ta mo ti chuan Jennifer chu vawin isei chuak ani chuan imual phona sa ang he isex video hi kan the darang ti in Jennifer chu thu chungin ala trap renga chuta mi pahau mel ka hu chu ka phujok mai Jennifer chanchin ka hian masak bera an mingle an lu kumte min sil tu pa chu ka wa mu a pakhat la chu he kan office kan pu ber hi ani pakhat chu kan office thok tho ni in ka sia chuta chuan mi pathum te chu thavin kalam chu an ron hoya miron huta aniang chu zem em hian rual hian an nuya
min nui vur lai chuan ka har hlol mai ka khuma chuan thu chuakin Jennifer kha khamo I inti hlum chan I ton kha ava shom do nem lo ngai takro khang mi pathum te kha an zalen lowang an pu tok shemna chu an mu ang te in ka tho chuaka intifaya chote kan ei kham chuan office kal turin ka chuak le ngal office kot ka thlen chuan Jennifer pong sual tu te jinga a thian thatak anga insoi kha alo thleng ve chia kut pharin thonuam mo nui vur chung ron ti changlet lem lovin ka en ringot a hmel ka mu khan ka thin rim lu tu kha nek thuk ngal top theka ka du ma se chu thil thabera ni lo dik takin dan mangin semna a mungei turani ti in ka in ngai tu le a ka ngai tu nam hasa ka chu mangila khapa kha ka nek thal top to ang tuna chuan Jennifer thina chungchanga in nam noi me pathum ta chu ka heta ma se ringot po ni ila dan ang taka an chunga semna le ko turin evidence ka nei tat lo chu an mani tanga ka mu chu anga yani chu pa chu chun tha tho lai te chol lai te chuan ke en chi kin ka thli thlai ru renga ma se a che zia en chuan thil ti sual om pu in a om tat lo eng tin nge ti khan eng ma ti sual lo ang maya hun amhan te jok ni keima chau chuan he thil hi ka chui chuak thelo wang zan lama Jennifer mu tuma office a ka kal le me anga yani don hi ama puina zara pong sual tu ka hriat thei chuan Jennifer tharau bok hian ti dan tur min hril theyang office te banga in lama ka in ti fel zo chuan office a Jennifer mu tum chuan ka kal le ngal office chung ka lu chu athim khup mai chu ta light ko on chu ka hma zona chair pakhata chuan a hnung zonga me chi sam sei thu hi ka va mu a muang chang chuan ron in hera a hmel ka mu chiang chu Jennifer chu lo ni I lo kal le hun hi ka lo ngak renga lom ti in min lo bia a ole ti khan Jennifer lal hruai tuangi episode 2 chu alo top le ta a comment lama kala chunjom je langem ti kha min lo hril le ula tin hei ka number a hnuai hian ka da a ton siat maktak takin ton te kha inrem ti ani chuan min lo share ve don nia kalom hle ang tin ka channel min la subscribe sak lo tu te khan min lo subscribe sak zel ula hemi channel kal tlang hian thon thu ron ti chu zel kan tu manga ato bera ka channel min lo tlo sak tu te in zawai chunga thinlung takin lom thu ka soya kum thar chi bai ka buk non le a cheu